Hei vawiin chu hei hi Rengdil khaw hming put chhan Rengdil kan tih Reng space dil maw Rengdil then chuan Rengdil lui tih te pawhin an sawi a chu a ni a Zamuang piah awm a nia Zamuangah kan Zamuang kan tlan tlang a Moses te hian min ti zak khawp mai a ring deuh deuhin Moses a youtuber ka nia min hria min hria in tih kha. I ti Moses pawn ti hmasawng kim an ti tiraw Kalep-a leh Moses-a'n. Nge lo a. Aw Moses-a'n ka ti lo. Naupang bula ti. Aw nu ho bulah pawh ti ka zak ka zak aw nu ho bulah nu pali an kal thlak khan a tih kha ka zak khawp mai a chuan hei he dil hian story tam tak a nei a kan history ah a then chuan Mizo. History a ni e an te a then chuan a ni lo an tia ka inpuahchah lem lo a rawn sawi zau vak ka tum lo va Mizo outlook channel tia mi khatah khan ih ti hian dil ka mah ang kal phei zel a ni ih a story chu awm in in hriat duh chuan dil kam dil dil he theipui an lo dawn ni dil kam he dil hi a tla a a tlang a awm a ni maw he dil hi a mual tlang a awm a ni theipui an lo a hei theipui an hmu fuh hlauh mai a an van neih hle mai hei. Umm tlahlum pawhin tam he dil ah hian tawh a maw hmanah Rengdil high school picnic te pawh an tlahlum teuh tawh a ni he dil ah hian maw mak khawp mai a dil a ni a tlang pawng a awm a ni maw nuam khawp mai a hnim em mai kan kal phei zel tawh lo ang ka paih lo kekawr but ka ha bawk si helam pawh hnim vek kan haw mai dawn hnai ang. Tih tur engmah awm lo hetia va hmuh kha a ni mai kha bak kha eng theipui khi duh tawk a mi nang a tui em hei khawpui mite rawtuai hmu hnu la hmu ngai lo tan rawtuai an tih mautuai maw la hmu ngai lo tan khan hei hetiang hi a ni tihian an la a a khawpuiah to tak tak ten an rawn hralh a ni amaherawhchu helai ngaw chhung hi. Khum hal a nia kan la lo ang aw Ratuai mau tuai te hi lung forest in an hum halh tlat a ni hei a nuam khawp mai hei tiang bung bung nge hmawng bung aw bung hmawng te kan tih chu bung in a kual vel a ti hian nuam tak a ni helai hmun hi maw ten out duh te khawpui mite pawh khan rawn hre ro hei tui hi dil tui te an awm ang kha a ni lo nia tui nung tui hnah awm a ni. Maw tui nung thianghlim fresh a nia sangha te pawh forest hian lian deuh deuh an dan tia man an phal lo va in man tawh maw case i nei thei dawn nia aw forest in an lo en fuh chuan thaipui lawh pawh kha case a awm a nia aw in tang dawn nia aw rawn hruk rawh thaipui lawh pawh kha case a awm in tang dawn. Enge tah khan thu teh u hello enge reng dil a kal chu nuam in ti em a dil tak a kal chu Moses a i vawi engzat kal na nge vawi thum nge vawi hnih vawi thum nge vawi hnih Kalepa vawi nga vawi nga Malsawmkima vawi khat chiah maw i la kal. Tuna theipuiin ang in ei kha Isuan ina a hauh hlum thei ang kha a ni. Theipui rah thei lo a. Aw theipui rah thei lo kha a hauh hlum kha. A rah thei kha. A Isua hauh hlum kha mawle. Isua ina a hauh hlum kha tuna in theipui ei ang kha a ni. Kham lo va lo la dang. In lo leh duh mi? Va lo rawh u duh chuan. Sawn dawn lo u ka vlog dawn. Hmun hma hi nuam a nia Masam Kim report han pe teh le nang aw report special report ah reng dil tu hi nuam a nuam a aw famkim bawk a chikim bawk a aw i picnic dil ta chuan a lo picnic thei ni aw i phal ami nang forest ka nia e forest in ei phal nang aw forest in ei phal em kan veng hming put chhan te pawh ni ve a. Eh, kan khua lawm veng ani lo. Ka duh duh kha. Veng dil tuiah hian in pic in pic in picnic thei nih chu. Aw, ani chu. Sawtah sawn tlangval senior in a naute ho picnic a naute ho picnic tur a lo fatu sak a kan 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 la phei ang. Sawtah sawn awi sawtah sawn kan veng tlangval senior in a naute ho picnic tur sa a lo siam sak a kan vlog mai ang a ani hi single a lo en tu lamah khan nula in tam in ka hria khang ho tan khan. E hei den thei hetiang hi a tui a ni vaipa den ihh bel a siam ni lo maw a thei ngei a siam hi tiang hi tui em em mai a hei tihian ih thenkhat chuan chhungkaw chaw eikhawm nan te an hmang a tihian hman ni tlai chawlh ni tlaiah te chhungkaw eikhawm nan an hmang a ni maw hei hei lo vil hlauh hlauh mai a ni hi ih. Het lamah hian kawpul ho ti hian an awm a ani hi single ta na na chu fatu ah fatu ah an ruat a ni maw le hei mau velin a hual a ni a chho rawh le a nih leh aw Malsawmkima'n special report a pe ang. Hnah vel kha rap lo ula aw kha mi chaw ina tur nih kha fimkhur um i lo tla hlum ange aw kan hre dawn miah lo che nia hria che pawh ni la kan chhan ngam lo che e hei nawm chu nuam mahse a fai ta lo va ni Mizoram te Mizo mipui te hei e hei a view pawh tlai atang chuan nuam dap dap hle mai hei nawm hle hei te pawh hlauhawm nawm chu nuam a i ngaihzawng nen in inkarah Isua chauh lal ber rawh se khi khi kan branch tar kha a nih khi. Kan va tar ve ngei a K three a rei tawh hle mai K three te kan inhman tirh vel a kan han tar ve ngei a ni chuan Moses a eng nge hmun hma vel hi tawp i ti em vawng fai turin ha hlawm a hlawm kha ti suh vawng fai turin mipui han chah teh kan sawi tawng khan aw Helai pawh hi vawng fai rawh u. Umm vawng fai rawh u ni e. E hei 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 hei. Chaw in ei khawm duh ni pawn ei khawm u la hetiang em chuan han hnut chhe lo la kei hi ka kal ngai lo va. Tiang hmun hma vel lawm lo hi ka nia mahse hei vawiin chu rap thlak khawp mai. A changkang lo a ni tiraw. Eng ang eng ang pawn hausa mai lang hetianga hmun hma dah hnawk chu changkang lo tlat a ni. Umm. Chuan hei hi ih kha hna kha rap lo ula aw mau ruangi mau ruangi inbualna lui kha a ni enge i awih lo mi Moses a ni e mau ruangi mau ruangi inbualna lui kha a nih hi chuan a mual lehlamah kan kal chhin ang aw. Helai kan nula ten thlan lo la nasa mai a hei helai hi lang chhe lo thal tuk camera hi maw an hmel tha phuk zel maw Jesa te pawh le aw rimen hawi inbual na anih hi helai lui hi in awi em awi lo a Le. A hmun hma hi nuam a ti hian hei chhungkaw chaw eikhawm nan te an hmang thin a ni maw a thuk lai ber hi helai vel hi aniang a tawh aw a lai tak hi a thuk lai a ni lo a ni. A lai tak hi thuk lai ni lo a. Khutah a chhungah. Ke mai teh. I paterin hlu pawn i puterin hlu pawn a hlep tawh a chuan tam tawh mai. Kei pawn. Kei pawn ka hleuh tawh. Hey nge ka hleuh tawh alawm mawle. A nuam a nia hei. Rawtuai te hian khawrh phal sela ta rawh han khawrh ril a rawn thawn teuh nghakuai nghakuai khai ru te pawn a awm nih khu. I tla ang e aw a thuk a ni aw la lo ang. Rah pial chuan khutah a ni mai. Ka va rawh. Moses a hian kawr thar a ha a ni vawiin ah hian enge enge mai ti engmaw khu khu ring deuh in chuan bung chu khawi mi maw hei hi enge ni le hemi kung hi hei hi hei hi hei ar changkawm hei hi. Hei ar changkawm hei herhse herhse ka maw ka lo kal hmasa ber thil helai vel chu kan hre lo kalep ka lo kal hmasa ber rawh ka va rawh rawn hnung rawh. Saw saw a ni. Rawn tlan eng nge rawn tlan ve ringawt ka kal peih tawh lo a ka tlan let a nih kha ka kal peih tawh lo a mi ka tlan let ve in rawn tlan ve ringawt Phei ngu a hnim tial tial dawn tah sawn tawp ang aw ni leh thuk e thuk lutuk umm Eng nge rawn tlan ve ringawt a chhan i tlan i tlan aw leilawn leilawn nge leilawn. Zira PC hi rawn lut se ka duh khawp mai. I rualin ka lut ve ang. Aw Moses a i rualin a lut ve dawn. Zira PC rawn lut teh he dil lian lutuk ah hian hei. Thui te lo an zut ve thin te. Rawn lut teh Zira PC rawn lut teh a ni e. Saw rawn lut teh aw he dil thuk lutuk ah hian rawn lut chhin teh eng nge awm reng te rawn fiah teh. Keini pawh zanah sangha va tam ve. Safari chu in hre em? Ai camera a ram ngaw te hi tha thep thep a ni hei ti khap khap mai hi a ni. Tah hian va kal teu tah hian va ding teu tah khan umm umm tah khan tah khan lo hawi khawi bakali bawk a be che. Va hawi rawh hawi rawh. Mawi pap pap a ni awle khati zawng kha kan rawn vlog thei ni rawh se aw a lum em mai.